Tuk chhuak nuam ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian ngaihsak zawng mi Mari tih kan zir ho leh dawn a ni. A hmasain chanchin tha luk a ziak bung khat chang 28 atanga chang 30 zo hian lo ngaithla leh hmasa ila. Tin vantirhkoh chu a hnenah a lut a, Chibai vawh bik Lalpa i hnenah a awm a ti a. Tin chumi thusawi avang chuan a mang ang ta em em a. Engtizia a chibai mi buk nge ni ang tiin a inngaihtuah a. Tin vantirhkoh chuan a hnenah, Mari, hlau suh, Pathian ngaihsak zawng i ni e. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. He thu hi Krismas hun a lo thlen apiangin kan chhiarin kan ngaihthlak ber te zinga mi a ni fo tawh a. Tukinah hian a tharin i ngaithla leh dawn teh ang. A tharin kan sawi anga a tharin kan bengin ngaithla dawn ila a tha awm e. Elizabeth-in nau a pai atanga thlarukna ah Lalpan a vantirhkoh Gabriel-a chu Mari hnenah hian a tir a. Pasal nei mai tura inhualna te pawh paltlang vek tawh a ni a. Nimahsela, Lalpan Mari hi a duh tlat mai a, a ngaihsak zawng mi a ni tlat mai. Vantirhkoh chu Mari hnenah a lo lut a, Chibai vawh bik, Lalpa i hnenah awm, a rawn ti a. Helaia chibai tih hi Greek tawng a bul lamah chuan Chaire tih a ni a. Greetings kan tih chibai inbuk nasa tliah ringawt a ni lo va. Mari lawm rawh, Lalpa i hnenah a awm asin tihna ang a ni a, induhsakna tawngkam a ni. Mari hian lawm chhan tur a nei a, chu chu vawh bik tia koh leh vawh bik ni tura a nun thianghlimna kha a ni a. Vawh bik tih pawh hi a tawng bul lamah chuan Greek ho chuan ke kharito mene an ti a, a awmzia chu Lalpa khawngaihna in a thuam tihna, endow with grace tihna a ni a. Chutianga Pathian khawngaihna in a thuam chhan chu a awm a, a ropuina hlu em em a, hei hi tukina kan zir atana pawimawh Ka ti em em a ni kawng hnihin kan tarlang ang. Pathian vawh bik leh Lalpa ngaihsak zawng a nihna chhan chu nula thianghlim a taksa vawng thianghlim tlat mi a nih vang a ni. Pathian ngaihsak zawng tih hi a tawng bul lama kan en chuan Pathian duhsak zawng tih nen a kawh thuhmun reng a ni a. Chutianga Mari a awm chhan chu a nun thianghlimna avang a ni. A dawt liah chuan Pathian ngaihsak zawng mi a nihna chhan chu Marin Lalpa duhsakna leh vohbik nihna a dawn chhan lian em em pakhat leh chu amah hian Pathian a ngaihsak a, Lalpa a ṭihna leh Pathian a ngaihsakna hianin a nun a vawnhim tir kan ti lo thei lo vang. Pathian ngaihsak zawng a nih chhan chu amah Mari ngei hian Lalpa a ngaihsak vang a ni. Hei hi tukina kan zir atana pawimawh hle mai. Amah ngaihsaktute hi Lalpan a ngaihsak let thin. A thlir liam ngai lo. Davida pawhin chawkhawn an awm ka hre ngai lo a tih kha a ni a. Hei hi a dik em em a ni. Nula fel leh nungchang tha Lalpa bawihnu tlawm tak mai Mari chuan Vantirhkohin chibai a buk avang chuan a mang ang ta hial a, engvangin nge Vantirhkoh khan chibai a buk a hrethiam lo a ni. Mahse Vantirhkoh khan Lalpa i hnenah a awm a tih avang khan Mi dik leh thianghlim Lalpa ṭihtu tan chuan a thlamuan thlak hliah hliah mai a ni. Hlauh tur a awm lo, Lalpa i hnenah awm tih kha Mari tan chuan thlamuanna au aw a ni. Mi tam tak mi dik lote tan erawh chuan thil hlauhawm tak leh phawk zukna tur chi kha a ni thei hial awm e. Tichuan vawiinah hian Mari leh Josefa te nun a awmzia keini misualte hian kan hrethiam zo vek kher lo vang a. Amaherawh chu Lalpa vohbik kan Pathian ngaihsak zawng mi kan ni ve thei tih hi. Keimahni pawh kan chian a pawimawh khawp mai. Mari tih theih chauh ni lovin keimahni pawh kan nun, kan taksa Lalpa hmingin kan fawng thianghlimin Pathian ṭihna-in thil sual kan kalsan ve thei a ni. Mizoram Kristian tam tak hi kan Kristian dan a fuh tawk lo fo mai a, Lalpa i hnenah awm tih thu hian kan nun hi vawng thianghlim ve turin min khawih thar leh sel a, he khawvelah hian hlau lo leh chau lova kan awm theih nan Lalpa voh bik, Lalpa fachuam nih tumin Lalpa lungawina turin a tan kan nun i hlan pumhlum phal viang u. Chu chu kan tan hian a lo nuam ber a, a inchhir awm loh ber thin a ni. Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu, tukinah dam takin min kai tho a lawmthu kan sawi e. Vawiinah hian Lalpa, Pathian ngaihsak zawng mi Mari tih kan zir ho leh ta a. Mari nuna entawn tur kan neih hrang hrang, nangmah avanga a taksa a nun a vawng thianghlim ang te, Nangmah ṭih tlat mi a nih avanga nang pawhin a i ngaihsak letna te hi kan tan zirlai pawimawh em em a ni. Khawngaih takin he zirlai tawi te tukin devotion kal tlang hian kan hnenah nangmah ṭih pawimawhna te nangin min zirtir thar leh ang che. I khawngaih malsawmna Lal Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen.